Europe khomol puya rampakhat Moldova chu Indonarap thak takawangin atlusop zawa chu khopui chunga raldo mek US sipai te chuan hriat ngai lo melma an ma chhon thut mai chung melma te chu midlonga mu thei an nilova an cherang em bok a mu ga piang chu an thizui ngal te uzela ni bere tarmit danglam bik hyperspectral camera a ero tharawang ruai hian an lang theya chung thil mak tak te chuan mihring an ron to fu emo an pal tlang emo vai chuan an taksa peng rong te chu a khong ngal veka an thizui ngal mai thin maka ron langa scientific research agency lar tak darpa athok ani akai soina hnoya hian Indona man chi ral thuam changkang tak an lo siam chuak to nge Moldova Indona an helmet changkang tak po hi ama siam chu ani bok nikachu US Army General ne na tangin kona dong nol mai an sipai matong ho suat tu tharau ang tat camera manga an lo capture fu chu an entira eng thil chiange ani soi harati vele chumi hnu chuan general chuan an investigation ti tura a thopui tur CIA thokmek medicine chu an mel hriat tira chunu nen chuan arang theang berin mu theilo mel ma ho lo chor chuana le anom dan tik tak chu an chui chiang dun don ani khotul mi te chuan Indona a thita te tharau phuba la tura ronin lar le an ni ringin pui thuna mak takan lo neya medicine ero chuan technology changkang tak manga siam an ni aring thung ma ka chuan a hyperspectral camera chu phur chuakin chiang le zuala thalak an tuma a camera lokbur mai chu military vehicle chunga avu run mai mission poimo takan nei boka an sipai train khat helhawin an control na area chunga latang khang mek te an va chan chuak don ani an ho tu pa lukol melmul chuan chet lak tan turan thil te a chumi hnu chuan asiruk la in an thok chuak ta sipai motor changkang tak ka tlang mai theilo tura duan ral thuam tam tak pai mang chuan anin zui chuak dua an thian te tan na building an va thlen chuan chol khumwang lovin anin zui chuak ngal zung bok biak tlang thei an ni to bok si lo wang chuan an om na tur om an han bi kol vela an tan na mun chu building chhong li na ni nge in alang floor noi beratang chuan uluk mangkhengin an han zong kol tana om tinuam lo tok velin sipai thiruang mu hreom tak alo om nual mai nungdama om tuma muan nei lo awangin chunglama anin zui chhole a chuti lai chuan makale medicine te po kar chunga tomin uluk takin sipai ho helmet camera fit chu an lo thlir ve bok an manro design tu ber maka chuan thil dang lam deuh engemaw hmu a nei tatlat mai le midang te ro chuan engma hmu an nei ve lem lo sipai ho chu film khur tura cha in engpo ma chhon thei turin an hril sawa atopa chuan chotol in khai khupi an mufu ta hlol mai thom engemaw takan hriat awangin an han ve nai thema silai me po in ring takin an tin thap bok an zinga pakhat chuan chotol chu an koi thal thuta achunga chuan sipai hliam tur pakhathi alo tom reng chulo ni in a thian te omna an han zota chupa chuan in chunglama ko muta ani amai ro chu tuma dam kho chhuak kanom lo thu soin an taksa chu engemaw thilvo thler thlur hian apal tlang thu le an zawaya an mangngal vek thu alo soimol mola achezia tang chuan a hlau hle ti chu hairual anilo sipai rual ho chu in chung lampanin anin zui chhole ta thema chhong lina an han thlen chuan an chan chhuwa pa soyang nge in an lo thal phung mai an taksa chuan silayemo hriam hreidang hnu ma engma reng alang bok si lo
chu chuan sipai ho ril ru chu ati buai ta em a eng thil nge an ma chon ve don ti an hriat miau lo awang chuan an ril ru po a ha in an phok lek sot hle sipai pakhat mekama a chuan thil podeu chiai hi ma ka bokin alo mu fu le peka rang takin operator chu a hriat tir ngal an ho tu pa chuan kap ngal throi turin thupe kan chua chu vele asilai humlai chu a met pok ngal pop mai van doi thak takin a kap fu thei tlat lo thok le khata thil powar deu chuai chu aronin her thuta meka chu aron beita mai chople chilin atlu zoi ngal noka tho chuak le tur a om to lo chu vele an ho tu pa chuan thlarau ang deu an mel ma zon lai chu in chung lama a chho thu an hrila engemaw mu an nei ani phot chuan silai met puak ngal char turin a hriat tir bok ahma ang bokin sipai pathum te chu an tlule ngal topa an thi fel der ma ka chuan in hnuk doka tlan chiat tir mai turin an ho tu pa chu thuro nan pe a an ho tu pa ero a in langeng ve tlat chuti lai chuan thlarawang takha ronin lar chhun zamin sipai dang te po aron beita zela acherang boksi ahma zona om to phot chu an thal ngal pop mai a topa chuan an mang tak ngial don ti hria in an ho tu pa chuan a ko kir ve ta nge a nungdamin an ron thleng le theyangem ti po hriat ani to lo an sipai chan chho pa kha chom telin man mo takin an han tlan le ta in hnoilama chuk thak chi ni to heklo tukvera hrui the thla in a in dotin an uai thlakngal chuti lai chuan ma ka point a spectral camera kha operate an tuma a jam tlat mai truck chunga lon chawin kutlong in an siam thale ri a chuti lai vek chuan thlarau ang tak chuan ron bei chhun zomin sipai hruya wai thlamek te chu aron that ngau mai ma ka mu lai ngei chuan thil engemoni hi aron zuang thla mihring hmelang chia ala pule ngal an ho tu pa chuan rocket launcher ron puchuakin munle muna an ka puak dura a khunga lui bok amairo chu an rocket point an mel ma mu theilo ho chu alo that thei chuang hau lo thok le khata tharau ang tak chu aron phevuaya an ho tu pa ber po chu a thal ve ngal der mai building chunga latang khang sipai ho po anon tlan chuak vei roka an thi chiang hlom hle aladam om chun te chu lir theya tlan lutin anin khal chuak ngala van doi thak takin mel ma ho ra po bum an chil puak le si an lir thei pani ngot chu khal chun som tlak lovin a trol der mai in hum him na zongin sipai rual ho chu anin zui chuak dia factory building rausan to an tlan lut top an bom chil pu awang khan medicine point hliam te nau alo tuara a chala tang chuan thiaron chuak zoi mai tuna chuan an ral be mek chu mihring an nilo ti an chiang ta viawa silai mu le rocket panga tha thei an ni boxi lo wang chuan eng thil nge ni ta ang le an lir thei bera chiat ta ka wang khan an helmet camera te chu man tang kai ngai na a om ta lo phota van nei thak takin ma ka camera ero alo la chelo hlo thom dim theyang berin camera mang chuan kholai chuan han thlir kwal vela an tharau mu ho chu factory kota po an lo vak suo mai ma se mak deuh mai in thir noi tam tak omna an va thlenga chulai mun chu an kalpel thei tlat lo thir noi an ra piang chuan an taksa chu a tril er thin chung thir noi chu tuwe moin inven nana ada ani an ring thiam tana film khur takin pindan chung chu an dap kual le ta ani chong chung lama anin zui chole dama thuyan kalma in pindan pakhata tanga thomak deuh lo chuak hi an hrele tatlat film khur dewin an ve phei hriawa kongkharan hongdon chetin chung lama tang chuan silai ron tlir ta zot mai silai muan kap zo chetin sipai ho chuan boman vom lut ngala arwalin an tlan lut ve ngal huk bok
room chung kil khata hian no pang pahni hi an lo in kwa choi choya an be sei lo deuh thilan hmu ta ka chuan makan tiang reng hle no pang te chu komin chen puyan nei le nei lo an han zot chianga no pang ho chuan an pa howa khosa an ni thu an lo hril kholaya thir noyan hmu kha inven nana an pa da chulo ni in van toy thak takin alo dam kho chok zo to lova an mel ma hmu theilo ho khan an lo that ve to ani ma ka te pani chuan an pa chan chin chu an han zot chiang le dewa aruang po an pindan chunga an lada thadreng thu an lo hril tamai enge motak hriat chua bel be sein ruang chu an va en tika apa thior laya locket ceramic tile manga siam le map zia chop niom takhi aip te atang chuan an phor chuaka mepa chuan Masarov ti hi aloin ziak kula chu mun hming ni in tharau rol ron chor chhuana bulani thu mei cheno pang chuan a hrilta ani pindan chunga chuan in biak pona khol no pang te pa chuan alo bun rupa tower sang taka nei boxia wangin sipai tan chuan a rem chang hle an base lam be popin helicopter manga ron hruai chhuak mai turin an wangena tum hun rem deuh tura an hriat dor mun an omna atanga metar zariat vela hla chu an ko mu ngal bok amai ro chu an hmel ma ho kha tual laya an wa kwal ve renga wangin metar zariat em hlawa kal khen chu a har ve det mai thei factory chung chu an han fangkwal vela thir noi tam tak an hmu chua bel treu mai ma ka chuan idea thatak vor chuakin dar thalang ke themle grenade tenen bom chak tak siam chu aril ruka a camera po thil zonna searchlight a man thei turin a modify ngal bok tuna chuan camera ran vu ngai lovin an searchlight mang chuan tu te point an hmel ma te chu an hmu thei to don ani ma ka chuan an base lam be pop le in searchlight lian le zual siam dan tur an hrila atopa chuan an building chua sana chet la turin anin pe fel thokhatta searchlight chuan ma ka chuan an chhun kwal vela an building bul vela chuan tharau rol te chu an putanwal mai rina nei lo ang mai hian thui deuh deuh an la zuang kwal theile ngal an tommeng na factory an ron thleng phei ta hial mai chu vele rang takin anin zui chuak da ani an kalna tur chu ma ka chuan an chhun zela sipai ho chuan an grenade bomb siam danglam chu ka chua mai thein an lo lek kwal ve zel bok reivak lawanin zui kwal le hnu chuan chung tharau rol ho chu an ronin lar ta sup mai le sipai ho chuan an bom mang chuan an han ka pop popa azwal zapui vailen lo tiang vel ani kap fu ma se an thi chuang lem hlei lova nasa takero chuan ati khomwang thung theito pachakin anin chom phei mop mopa an be sei aya tam dei an ron lang truam mai si atopa phei chuan an silai hum tu sipai pakhat chu an ron tok fu tange a athi chiang hle man mo taka anin zui phei zel hnu chuan anin hmu tumna hmun kha an thleng pheya tom himna zongin bus kang cheto taka hian an tlan lun ngal zat bok an han ngak deuh wanga helicopter la chu aron thleng tamai silo an ni tan la rei han nga chi ni heklo le ril ruwa man mo du khermai an boina tizual turin mak searchlight hum lai chu ala chezui beidong zeta anom lai chuan thomak deuh hian hria teng pakhat achunga searchlight in vorun mai hi aron lang hlol mai light chuan an han chhun kwal vela in banga te chuan tharau rol ho chu an lo fu thup to teng chuan chung ho tomna hmun chu an han ka pop popa an thiang em ti phei chu hriat thei ani to lo reilo te a mei khukar tang chuan tharau rol te chu an ron che chuak triala helicopter la chu ala re veng boxi an mang ang chuan teng ka tlan lu mai an ril ruk mana
an tomna ta an che chuak don chi atin tharau rual chu chak takin an ron tle ta huk mai sipai rual ho nen chuan anin pom chila ka po chhon lovin an thal ngal top mai ani atopa phei chuan tharau rual ho thin rim chuan teng chu an han bei ta tak taka an searchlight chopin an ti chhevek chu da tang phei chuan sipai ho chuan eng vision ma an nei talo hlau thong taka ma ka le a thian te an tom thap lai chuan an mi pano pangkhan apa ceramic tile kha alo wa mu chuak hlau peka hlau om hnai ti reng a hre de ra silo chan tuma a u mei chia in apan mek lai chuan aron phevuaya no pangpo chu a chat thlader mai van doi thak takin anin chan man ta bik lo ani chuti lai chuan helicopter po aron thlengzui ve ta hmala searchlight lian zet aron pai bok helicopter lampan chuan an tlan phei ngal zung zunga chuti lai chuan an ma ni ron beitu tharau rual te kha helicopter thlawai vir khan alo ti khumuang ti ma kan a hmu fu ta hlau mai chu vele thil ngai tua chuak le in a thir noi pai chu leya an vodar chuaya helicopter thoin alo chem leng ve ngal chur bok nen tlan chuan hun rem chang thatak anin siam thei pha ta ani helicopter an thlokan nu chuan nuai lama tharau rual an la phusup supa passenger ho hlaulu tukpo an thode de phlom mai an thlok kang tran chau tin an base po tharau rualin an tibuaya an tring mit vek to ti thuthon an la dong zui chu wang chuan civilian ho in hum himna lei hnuai bunker lam an pan ve tangota ma ka chuan an mei chano pang chhar kha a chhom tel ve zel bok aliam boy sompa chuan apa chanchenan zota ceramic siamna factory a alo thok ve thin chu lo ni in an factory chom tu power plant ta tanga tharau rual ho chu ronji chuak tan an ni ti te ala hril ta zela ma ka chuan eng thil ber nge ani hria chua atum ru hle chumi zan chuan an sipai general chu base ta ron in son chuakin supply engemaw zat aron chhom luta tharau rual ten an ron ti boi ve awangin an thil la nei bang zong civilian bunkara aron pemlu puivek alo ni sipai rual te chu thu khomin an hmelma te chu enge an ni chia an han soi khom vela engral thuam hmanga beitur nge an ni a engtianga ti top tur nge ni taang shilfia tuma anin hnial luai lai chuan ma ka bok aron tong chuaka an buan te chu ti sa le thisen an ni lo baka thil sakhate mo thil tui ri la mo boruak po an ni chuang hek lo engpo ni se thil pakhat hria chian anei chung thil ho chu mihring siam chok ngei an ni thir them manga ti khomon thei an ni a ceramic ero an paltlang thei lo nuclear power plant chu an energy source om chun le an dam kho chua theina chan ni nge in alang bok chung ho that chimit tur chuan ral thuam chikhat plasmic discharge an manangai don ta ani an meeting zo chuan mun sanga inzar pharin an man roma mo te an dap khoma ma ka chuan chung man ruwa ta chu rem khomin plasmic discharge gun alo siam ve mol bok an me patanga nuclear power plant om na chu zir chiangin atuk jing la a zuk che chu ngal rup an rota an silai chu test thei ani boxi lo wang chuan a risk asang don hle atuka chuan an thlona nei anga in phur chuakin Masarov lam an pan ngala an robot doka chuan searchlight an vua theu bok atopa chuan an tumram chu an zuk thleng ta tran munan rem fel chia tin tharau rual ho chu an ronin lar chop chil ngala sipai ho tan in buat sai ranangai hle reivak lawa chuan sipai ho panin tharau pakhat chu aron tlan phei ta buana chu vele operator chuan plasmic gun chu alo kapuak dur mai
an bei se ang nge in target chu athi chiang hle test hlo tling takan nei ta ka chuan thlona a lom si pai dang te chu silai nen an ron uai thlave zung zunga abu zol an lu chu tak tak don ta si pai rual ten pon lama an lo ka pop pop lai chuan ma ka le a thian ten building chung an lo zuk lu chu ve thunga van doi thak takin power plant chunga po tharau rual ho chu an lo tam nangiang mai ma ka le a thian nu chu kal rangin midang ho chuan tharau rual ho chu hruai pen an lo ril ruk ve thunga ma ka te panhi hian an experiment ti na laboratory hun pui chu zon chua an vatum don ani reivak lawa chuan kongkhar cha turu zet hi va mu chuakin a chung an han lu ta be seilo deuh thil an va mu ta scientist ho technology thar mishing taksa molecular levela an scan tui huang tak condensate forma an print chhuale na khol hi aloin bun rup mai le storeroom pakhata chuan cell enge moza thi aloin tlar thu ta chumi chunga chuan mishing taksa an scan nu condensate forma an print chhuwa to te chu an lo da tha ani cell dar thalang ke chia a om nual boka chuta tang chuan thilom zia an thathiam ngal chungan thil siam chhuwa thar te chu anda na atanga an ron tal chu awangin asiam tu scientist tengei point an control zo lova power plant ta thok zong zong tenen an lo that chimit vek to tina ni chu in chung lama chuan an tharau ka hlum to ho kha in zom khom thale in an ron nung le thei ti an mu chuak ta zela chu chuan sipai ho chu a chai buai ta tak zet mai chu ti lai chuan ma ka te pani po in emergency a shutdown vek dan tur an lo zong ve char chara an power supply zong zong ti chiat vek mai lo chu ti top dan ko om to lo pon lama in do na thleng mek chuan cell chunga latang mek tharau rual ho chu ati phok lek tul tula aruka in zom na an lo nei vek awangin an tho man na sot hle tharau rual ho chu in tel khomin an chak tul tula voi khat ka te mai mai chu enga vak ma an ngai to lo chu wang chuan sipai ho chuan an plasma clip pathum chu arwala ka chua an rota an lo zo chuan a in charge hung ma angai le ri chuti lai chuan ma ka po power sem chuan mun hruilian deuh deuh in thlun trup na hmuna kalin po phoi mai an tuma atumang ero chuan alo ol sam lo hle atopa chuan in chung lama plasma gun charge po alo zo ve tange nge a operator chuan akap ta pop mai ani angor na lutuk chuan akap tu po chu avor leng lopa in hnoi lama sel dar thalang te po ngor ke in tharau rol te chu an ron thok chuak ta sup mai an tam tak em awang chuan ka hlum sen pon ni to lo chuti lai chuan ma ka chuan power hrui ti thlon na kha alo hre chuak ta hlau mai cable zong zong chu arwalin a thlon ta veka chu vele tharau rol te chu an khong ngal veka zoi muangin boruak an tham ralta ani chumi hnu chuan alarm ni om tak thil ritrat rat hi an hrele a pindan pakhada chuan mithi ruang toiral ti ti to nerve chain thlung khom hi alo in tlar thut an vai chuan mithi to vek an nina a an nerve chu khol manga tinungin tharau rual ho control nan an mangalo ni thisi lo nungsi lovin an mi man ho chu an lo song bol ani ber chu ma ka chuan khol tinung tu plak chu an phoya medicine chuan experiment atana man chhun zom du vioma se a thian pa chuan arem ti der lo atopa chuan an lep chu ti chhia in tharau rual te po an bozowa US pai te chuan Masarov khupui ram to chu siam thale turin ma an la chanta ani
video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te miron silve thin don nia